Vawkpa achi thla tu tur kan thlanin an nu le pa te record kan en thin tur ani an thla tu te atanga ngun taka thlan thin tur ani Vawk thla tu tur chu Vawkpa ngai pian sual na nei lo ani tur ani Vawk pui no pui khat hruai a piang sual omani chuan chumi rual zinga mi chu a thalo thei ani ti kha thlir tu ten lo hreta ila a thaw me chuan khongain YouTube channel hi lo la subscribe lo ni chuan mino subscribe sak la notification bell khai on phei chuan video upload ta piang ini farsi thei don ani Vawkpa tur chu mel tha le pian nal tak ani tur ani a Vawk pui tam tak tha tu tur ani wangin Vawkpa vul tu ten kan Vawkpa vulakha kan uluk angai hle ni ti te po kha lo hrele tai la thao me Vawkpa chu chi tam tak ati chuak thei tur ani a chi rong po nal tak ani tur ani a chi anung tam tok bok tur ani Vawk pui le Vawkpa chi an tha thei hun hi atlang puin thali atanga thakwa upa an ni thin Vawkpa a chi tha tu tura kan ti chu tharuk thasari thariat talla upa an ni lo chuan man lo thei a tha thakwa upa tal ni se an taksa po alian tok tur ani a chi atatamin a chi quality a tha tur ani thir tu ten kan lo hreran don ne kha Vawkpa a chi tha tu tura kan ti chu an hri sel na te kan ngai poi mo sak angaya kan en kol dan te kan uluk angaya a cho kan pek dan te po kha kan uluk angai le zual em ani a cho kan pek dan a zirte kan en kol uluk dan a zirte le an hri sel na kan ngai poi mo sak dan a zirte khanin Vawkpa a chi tha tu tura kan ti kha a chi a quality a tha in a tha lo thaya an puitling ma in an puitling Harh thei bok ani ke khorfing official pigeri YouTube channel sir tu zong te in zawai chunga lom thu ka saye